Thu Thar Thlirna episode pangana kan lo lom le veka chu tun tu kan clear ho ma sakber tur chu US President Donald Trump chuan Israel Hamas te chuan in ka hai tho khatna an remti ve ve a mitang in thleng ton po an remti ti thut social atar langa Trump soi zelna chuan Israel mitang zong te chu Hamas ten an chhuah thua yanga Israel poin an sipaite lak kir an remti ni na soya Trump soi dan chuan Israel mitang Hamas ten an kolmek te chu Karle thotan ni mathole ni chuan chhuah zalen an ni toang ti na soyani Israel le Hamas ten inremna masaber an pomta ki October ni ko ani nga ni jingkara Ijibrama Sam el Sheikh khuwa ni thumzet Israel le Hamas ai oten in biakna an nei nuwa an siam fel theita a henrem na hi Israel cabinet in an pom nu atanga darkar som ni palin nuwa darkar som sare pani chunga ti hlotlin man tura duana nia Hamas ten Israel mitang te chhuah na tura inremna an pomta ka wang hian mitang chung te baka an mani thlop tu mi zatam tak te chuan Tel Aviv khopuya mitang te pula pun khom na mun an nei thin na Hostage Square an tia pung khomin zon khotai rek po sei theilawin zai thiam an zai tira remoy an tuma an lam mup mupa an chung te Hamas ten an thren mek te an ron chuak theito don nia be sein an nei ta ka wang hian zan po mu theilawin an lam lui mai ani Israel le Hamas ai otena in ka hai aum theina na atho khatna ta na inremna an pomtak chungchang hi ngai tu turin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan October ni kwa ninga ni tlai lama khan security cabinet thut kho makawa security cabinet hian he inremna hi an pompui a chumi nuwa chuan Israel cabinet pompui turin pharle ania Israel lam chanchinthar pong tu te seidan chuan Prime Minister Benjamin Netanyahu an he inremna pom tura thlop tuanga to ka wang hian cabinet pumpui po hian an pomta nia soyania Israel security cabinet thut khom nei lai hian India Prime Minister Narendra Modi chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hi biak hlatna a biak ka wangin he thut khom hian han ti top lai lok nge nia soi te po oma Israel cabinet pumpui thut khom hi US sarkar IO Steve Witkoff le Donald Trump pamak pa Jared Kushner-ten an zom ve a Cabinet thut khom an nei ma hian a hranin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu tele US sarkar ai ote hi inkawm na hun rei vak lo an nei a chumi hnuah chuan cabinet thut khom hi an vazum le ve a Israel cabinet minister zingami finance minister Bezalel Smotrich chuan he inrem na hi a pompui lo tur thu eksa atar langa amero chu he inrem na an cabinet ina an han ngai tu ta ka hi chuan Bezalel Smotrich po hianin apom vele ta nia soi te po ania tin he thu hi chanchinthar kalme kani wangin kim chang taka soi hara kan subscriber te na in lo ngai thlagen lo riat vat thuai theina turin chanchin kim chang report at tam tak mu tur om ma in Israel lampang chanchinthar puang dar tu te website tele an thil update te kan han ena ti chuan Israel cabinet point Hamas tele Israel te inremna lailok na saber chu an pompui ta ti chu kan ron soi ve ta ni ti chuan he Israel cabinet thut khoma hianin an security minister national security minister Itamar Ben-Gvir chuan in Israel in Palestinian mitang te acha an chhuah zalen ve ni chuan amale an party hemi an Israel an party ve Otzma Yehudit party te chuan Trump parot na hi an do dal don tina soya chu an party chuan Gaza Hamas te omzui sel phaltu Israel sarkar chu engpo ni sela an tho pui lo tur thu te po asoya tin heiba ka hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nena po Hamas te hemi US rotna anga Israel sarkar rina an tho puya an inrem na nei anga Gaza a mitang an kirti rani chuan an ni tan chuan an ni party chuan nam phatsan na nga in he tangrual sarkar Benjamin Netanyahu hu sarkar laka po hian an in thiar filiam tur thu te po alo sei ve poka amero chu he cabinet meeting a hian hemi Itamar Ben-Gvir hian a pompui ve ta pompui ve to lem ti chu hret thei ala ni ri lawa ti hian Israel security cabinet tina an han pompui nuwa khan cabinet pumpuin an han ngai tu le a hun rei tak darkar ni darkar thum don an ngai tu nuwa Hamas tele Israel ai otena Ijibrama inremna an nei chu Israel sarkar chuan apom veta ani
an inremna hian Israel mi Hamas ten an kolmek somli poriat te chu Israel te kota Hamas ten an hlan le tanga an zinga hian mi somni chu nungdam min an la ni hriat ania midang somni poriat te ro chu an thi to wangin an ruang te hi Israel sarkar hne na Hamas ten an pelet dona amero chu heng mithi to te ho hi chu i Gaza hian indo a chuarei to ema wangin i an phum na te an da that na te kha hai chhuah zon chhuah kha boi thak ve hlek don chung te wang chuan voi le khata chuan mithi ruang in lan let kha chu thil har satak ani tur thu te po soilan ani bokani Israel lampo hian in Palestinian mi zani somnga an kol mek chung mi te phei chu lungin tang dam chung lungin tang tura an chung thun lo rel sok to ten ne chung te po chu Hamas ne na hian an hlan let don tin chu ba ka chuanin Gaza be pui Israelin an thak me ka hian an mi man sang khat zasari te po Hamas te ne na hian an chhuah let don nia soi ni boka tin Hamas ten an mitang kawlte an ron chhuah dana zirzelin Israel po in Palestinian mi ruang an kol som panga te chu ata tola hlan let ve an remti bok nia soi nia Hamas te hian Israel mitang an kol mek te hi Red Cross ne an hlananga ti chun Red Cross lam hian Israel sarkar ne na an hlan chong le dona Israel lam hian mitang in thleng tu hianin Palestinian firfiak Paul ami Marwan Barghouti chu an chhuah don lo ni in an soi ve thung boka hen rem na thawk khat na hi ti felani chung hian Gaza mun thren kata tangin Israel sipaiten in thir chokanga he roman na an siam dana hi chuan Gaza ram lai li tangin Israel sipaiten in thir chok photanga ti chuan yellow line an tia hemi Gaza ram chan ve ai tlem hreta hian Israel sipaite chun lom chhunzawmanga chung Israel sipaite an in thir chua yellow line huam chunga an tura hian Israel sipaite hian Gaza ram hi za somnga pariat chu an la lua chhunzawm don ti na nia US President Donald Trump chuan he inremna chungchanga hian chanchinthar lokhom tu te ma Israel Hamas te inkar inremna siamani awangin Israel ram le Egypt ram te chu tunkar topa hian a tlawh tur thua soya chuta chuan Israel Parliament neseta po thua soi mai thei tur thu te po soi nge hemi bo zin an ni om tak hian neset kemi Israel Parliament an Speaker Amir Ohana chuan in Donald Trump hi anram Parliament neseta thu soi tura somna athon to nge chu wang chuan Israel sarkar hi chu Donald Trump patun kar to pathian ni vela Israel atlo don nia alan ta ka wang hian an lo in ring na in buat sai chana chu wang chuan anram Parliament neseta po Donald Trump an Israel atlo don awang hian nge zana tangin US nampuan za rong mangin an hen neset building hi light mangin an kap enga chu Trumpan Israel ramatlo thlengin neset building hi tiang hin zan lama chuan Israel nampuan za rongin an kap eng chhunzawm zel don nia soyania Israel le Hamas te inkara inremna omta chungchanga hian soitur tam tak oma chuta chuan an inremna lailoka chuan mitang an kolte khan hanin chhuah ton an hanin thleng ton potanga chumi hnuah chuanin Hamas te hian in thilphu tan ne chu Gaza Strip atang hian Israel sipaite hi anin sa seng vek tur ania tin Gaza beipuyan thlak te tharum thona an nei te hian ti top vek tur ani ti nia chungte ni wang chuan Israel sarkar tan hian thil pom lei theilo thil lahan pom ngal mai theilo thil oma chunga chuan Israel sipaite Gaza tanga hanin thiar chhuah hanin san chhuah vek te kha an du bik lowa ti chuan Hamas te laka po hian US sarkar rot na nga chuan an tharum thaw thin te an ral thuam te an tunganga ti chuan buina anin nam nei to tur ani lo ti nia Hamas te hian chu anin dorna hian Israel sipaite Gaza Strip atang anin thiar chu vekuna kan ral thuam te kan tungang an tia chungte ni wang chuan he indorna hi engtiang taka ti hlotlin tur nge ti hlotlin thei nge ti kha ngai tu ngai takani vea chungte ni wang chuan Donald Trump hi chanchinthar lokhom tu ten zona an zoa chuan he tiang ang hi thil kaldana ni wangin mitang in thleng ton chu lo thleng ma sela Israel sipaite hian an tharum thon ti topangem an ti top ngem ti te zona an sota Trump chuanin tuna chuan kan du man mo per le kan du masak ber chu mitang in thleng ton ania chu wang chuan mitang in thleng ton hi han thleng phut sela an nu le zela heng Hamas te ral thuam tun dan tur te Israel sipaite in seng hoi vel dan tur hi chu soi chhunzawm le niang tiang ang hoi zongin soya neya chungte ni wang chuan Israel ram le
he Gaza ram boina kan ti don ami he Hamas te le Israel te boina hian thil chin fel ngai le ngai tuan non ngai thil tam tak soi ho ngai kha ala om chho don ni na langta chuta chuan Hamas te nan thil phut jinga pakhata chuan he Gaza ram en kol na na hi Hamas te kota omreng thin kha nia hetianga inremna lo nei ta ka hin US sarkar le Israel sarkar ina andu dana chuan Hamas te hian rorel na in nam noina nei to mi lo turin Hamas te hin dua Hamas te ro chuan in andu dana chuan an tel talo ni point Palestinian mi puite du dan anga teknokra chantia an mi thiam rolten kharam rorel na kha kai roi sen dua chu rorel na chu Hamas te du dan anga kal pui thei anin be sei ta pon ni mana amero chu US le Israel sarkar tang rol hianin he Hamas te du dan hi an ti lo ting angem ti chu soi thei ani bik lawa tin chu mai ba ka Hamas te hianin he inremna an neya mitang te anin thleng ton fel huna chuan US le ngeni Israel sarkar laka an thil phu ta chuan tuna Gaza tan puina lu thin ram sang sang tena tan puina an thon lu thin hi Israel sarkar hianin kho khirna telowin engtik lai point an lu an phal turani ti te tin Palestinian mi pui tuna indawa wanga ral tlana mun him lama in sa seng zong zong ta po an chen na mun ngaya an let le vek turani ti te tin Palestinian mi pui te Gaza tanga chuan ni turani lo tiang chi te khatiang ang kha thil ngai tu ngai thil chin fel ngai tam tak kha oma Israel sipaite po hianin tundin muna chuan Gaza abe puyan thak hi an ti to pe mo ti lai khan mun then kara chun be pui khan da chhunzawm ve reng tho boka khang te ni wang khan Gaza remna le mon tak tak om theina tur hian tuna mitang in thleng ton hian ra tha chuangem nge thile ti pundun zo khangem ti te po chu ngai to na lom thea hunin laron hrilh tur angai taila tin thil lang ching le deuh mai pakhat chu he mitang in thleng ton an han remti a hian Israel lam po hian Palestinian mi an kolte kha an chhuah ve don awangin Israel ram chunga chuan mi puite zinga zo na tam tak oma chuan he inremna hian Palestinian mi an chhuah ve a khatiang Hamas te ta na mi pui mo tak tak te chuan ni chuan Hamas te ka Israelin an ngam lo ti na nia chu wang chuan firfiak polten nena changjok tiang zonga lo ngai polte political party roi tu mai ba ka mi puite zinga po khan anom ve tho boka engeni Palestinian mi puite le juda mi puite Israel mi puite zinga po khan ngai dan phir khatam ta kom ve theya amero chu hemi Palestinian mi pui tam tak chuan hetianga inremna aom ta ka chuan an lom na te an lim na te an han tilanga chu muna chuanin indo na muna hlau le thlabara nom thin te po alo top to don nian be se wangin an mit tuite tlan nukte ul hial ve thung bokani Palestinian mi pui lampang chu chungte chu thil kal dan ni wangin tundin muna hian Middle East borok chu lomom lam alo ni chhota tun din mun me ka pho hianin Israel ram chunga kan soitongin Tel Aviv ko pui ale ko pui than khata te po mi pui lomin mi tang chungte lom puin mutmu po to lei theilowin anoma chungte chu ani mek lai chuan he inram na hian eng tianga thui nge lotlin na kalpuyang ti chu hunin laron hrilh tur angai taila eng po chu ni sela Hamas te na he inrem na an pom ta ka hian US President Donald Trump chuan he inrem na hi a lotlin nge tu theina turin ma kan la dona chu awang chuan heng ringlel tle khatiang ang inrem na tak tak om luan tling lawang ti hlau thong ta po lo hlau thong lo tur le tuna ngai dan soi alo hun lawa mitang in thleng ton na hi han thleng put sela chu mi hnuah chuan hunin thil kal dan chu atha zong in ron her chho puyanga mi zong zong pe se angin mi dili sai hian abikin Israel ram khulai Palestina rama khuanin remna le mon na tlon tling kan siamang ti ero chu asoi chiang viau thungani chungte chu kan chanchinthar clear masak ber na chu han ni phat sela panina chuan Israel le Hamas te inkara remna le mona om te don tak boro ka hian Israel Sipai hotuluin Lieutenant General Yiel Zamir chuan October ni kwaninga ni khan Gaza ram ria Israel Sipai omte tlawh an sipaite nena chuan Hamas te nasataka an nora wangle khomola be pui chak tak an thlak awangin Israel mitang te an na let thei don ta ni na saya Israel sipaite na tho dan chu fakin Israel sipaite hianin hetiang takhian Hamas te hi norin beilo sela chuan
tuna mitang inreng ton tur anhan ro man po hi a hlotling lawang tin asoyani Israel sipai hotulu hian an sipaite chu Hamas nena inremna pom ni to ma sela inring renga chhunzawm turin a thrila mel mate an la renga an la kalbo chong lo tia soin inremna siam ni ma sela be seilo takin tharum manga inma chonna ala thleng thut thei renga chu wangin sipaite chu tha thalawa inring chhunzawm zel turin a hrilh bokani Israel sipai hotulu ber yel zamir le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hian Gaza City-ah be puithlak chungchanga ngai danin ang lawan neya tin hei ba ka hian Gaza City mai ba ka hian claim lai dawa Hamas te nena Israel sarkarina inremna rotna a ompo kha pom mai turin Israel sipai hotulu hi chuan alo soi to a Israel Security Cabinet thut khoma po Israel sarkar hotulu te hnialin tuna Hamas an be mek na hian Israel te hianin remna anzona Hamas te na inbiak remna nei andu hi anzom puilo chuan an mitang kolmek judami te tana poi thei dona a hriat awangin Israel sipai hotulu yel zamir hian natakin Israel sarkar hotulu te hi anniala chuta chuan anin nilna chuan a chaktak lo wangin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu dudan angin Gaza City be puithlaka an tihlotling ta ani chuan keima mimal chuan in du lo hle mai la kan sarkar hotu tena an dudan chu sipai hotulu kan i wangin ka zom tur ania mimal ngai dana chuan Gaza City be puithlak hi ka du lawa amai ro chu sarkar thu chuak chu ka zom tur ani wangin keile ka sipaite chuan in sarkar thu nei tu te thu pek chu kan zomanga kan tihlotling bokang tin ngai dan te pokha alo sei chuak to tuna Gaza City be pui thlak tur chungchanga Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nena an thu in mil lo na la ya po chuan an be pui thlaka hian Hamas ten Israel mitang an kol mek te nunna atana pui thei dona wangle chu be pui an thlaka wang chuan mitang ladam mumchun te pokha an tha du mai arina wangin be pui thlaka du lo nia hetiang ani wang hian Netanyahu hian jamira chu Gaza City be pui an thlak na po engeni zalen na thui taka pe chuta chuan sipairal be dan ti tlema phalsaka a khopum puiwei le khata bo huk lowa an ma chon chuan Hamas te chuan mitang kolte chu an mitang kolmek te chu rukin an tlan chu pui thei dona tlan chuan a hun siam sakan ni chuan Hamas te tan hian judami mitang an kolte kha that loin an nunna an la zo thei don in renga chung a rom na wang chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu appointan sipai hotulu bernhen a hian he Gaza City be puian thlaka khan zalen na zau tak apiani tunin remna an nei na hi chuan Hamas ten an ral tu mantung don emti soi chen tak alom lawa US President Donald Trump a soi mangin in remna ma hruaya chuan mitang anin thleng ton potanga chuta chuan in biak voi ni na te polo tura ngai ania Hamas te ral thuam tun dan turtele Israelin Gaza an dawan ti toplen dan turte mumal zoka soile an tum don ni in alanga chanchinthar hi kalme kani wangin chiang taka soya a har ema a thillo lang chiang taber a chuan Israel le Hamas te hianin mitang anin kol sakte kha in thleng ton chuan hanrem ti tapota Gaza ram omdan chhunzawm zel dan turte le Israelina Gaza be puyan thlak an ti top chhunzawm dan turte tin Gaza ro relna engtia ken ko turte nge ti tele Khawvel ram danga tanga tan puina lut turte le Gaza ram tuna indawan ma chono wanga tlabal rem rum tole tlut setote tundin dan tur chu zoi la soi ho le tur te pon tum don ni melte hian alanga tun tuma anin remna hi chuan a bultan nan mitang in thleng tona malak phot khan rem ti ta ti chu thil chiang ta alo ni ta ni pathumna chuan Israel le Hamas te anin berem ta tia soi ani mek lai hian Israel sipaite chuan Gaza City chimthlang lama an raldo wer ochon na chhunzawm zel ni in Palestinian chanchinthar lama chuan alanga Palestinian chanchinthar pong tu tena an soi dana chuan October ni kwaninga ni tlai lama po khan Israel sipaite chuan an mani ti boitu Hamas firfiak polami ten beya heta hian Hamas mi le sa pani an ka plumani tun haya Israel sipaite na Gaza City an beina wang hian inchimin adel la lak chualo engama zatan oma chut chu mizinga chuan sabra venga a inchimina adel a hian mi somli lak chualo an lom nia soinia tin mi pahni
lak chu an ni to a chung te chu mei che pahni an ni nia soi ania Israel sipaite hian Gaza City beipui an han thlak tak taka hian in chhawng sang tak tak te an kapa an ti chim rem ruma chung in chimina del te chu nungdama la om te le thi to te ruang te a dela wangin khatiang ang khan lak chhum haba ki tam tak an om ni in an soya Gaza City po hi seng hoi ngai chhoviu tan nia lang alo ni tampok ani tin hemi Israel le Hamas te inkara in biak remna mahruai anom ta ka hian Yemen rama Israel mel makum hlun Houthi firfiak pol te pon thu chu siamin tuna Israel le Hamas ten inremna an siam tak chungun taka an lo enjui vereng tur thu an soya Israelin he inremna hi an ti hlotling lo ani chuan Houthi helpol te chuan Hamas te an thlop nan chhunzawm le zel don ni in an non soi ve a Houthi firfiak pol te hian Yemen ramatangin tuipui sen vela Israel in do long le sumdong long vei vak thin te chu an lo be thina he an lo be ve na chan nian soya chuan Gaza a Hamas te malak na an thlop na lantirna ania Yemen ram hi Israel ram thenom lok ani wangin hetia Houthi helpol te na tui pui sen vela long lian kal khatiang avei vak te an lo be ve fo wang khan Israel tan hin an nok sak em tin chu mai ba ka Yemen ramatang hian rocket le missile phangten Israel ron ka ve thina wangin hun engamat chen na tang to khan Israel po hian Houthi helpol te po hin noi chimi tumin thei to pinan dowa engamalai phe ka chuan in ho tul lok zolte omna mun te po an varal sain bom ten ba thla ka chu thiang ang chuanin be pui hi Houthi helpol te laka po hian Israel sarkar hian an thla ka malak na lian tham tak tak te pon lo nei to thina tuna hetia Houthi helpol te na thu chuan non nei le hian Israel sarkar in heti taka Houthi helpol te po alo ma chon fo to thin kara hian an latlom lo ziale an ral thum che khol te po Israel la kam an la relo thu te po anon soi thar vele hian chuti lutuk chonin Israelina Houthi firfiak pol te noi chimian tum hi an la hlotling bik lo ni te po ngai thei alo ni vele tani palina chuan United Kingdom Prime Minister Keir Stammer chuan ni cham turin October ni riat ni lai ni khan Mumbai alo thlenga Mumbai a hian India Prime Minister Narendra Modi nen Governor Larsap chen na mun ras bavana inkawm na hun man ba ka rampani ten sumdon na le zirnap te infiam na le intihlim na te le tunlai thiam na technology lama thodun na nei chhunzawm zel dan turte an soiduna United Kingdom Keir Stammer hian Mumbai ron tlodon hianin thlo theina British Airways an tia ron chuangin mi te engeni ati a surprise kan ti don mi a chuta chuanin hemi pilot thlo na an pilot chuan na cockpit an ti tang hian thu puan a ron nia tuna hian pilot te khatiang thlo theina equal to air hostess te thu puan ni loin United Kingdom in Prime Minister Keir Stammer an thu koron soidona tia he Keir Stammer an cockpit pilot omna tanga thu puan aron nei hi India ramaron pandona video dar na sayem em kha ania chu wangchon Keir Stammer hianin Mumbai aron tlawh hian thil sang India le United Kingdom ina sumdon na le tho dun na tur kong sang an nei a khan malak na enjui na tele malak na athar om turte an buat sai chauduna India ram roi tu tenen chutiang chon Keir Stammer hian Mumbai Film City-ah Israel studio te potlo chuta chonin India ram he Bollywood film kan tir Bollywood movie lama in United Kingdom le India thodun na turte po an tifela chuta chon he Film City-ah Israel studio atloin Rani Mukherjee tenen film ten han en tlanga he ba ka hian England Premier League ti larnata na program Mumbai a hoi khotta te po atel pui bokani India ram sumdong lian te nena hun an man tlan mai ba ka hian October ni kwaninga ni khan India Prime Minister Narendra Modi nen India le UK sumdong te in to khom na muna hun an mung duna he an hun man hi India UK Fintech Summit an tia chota chon thu soina hun te po an mang dun le rampani roi tu te hian kum som chunga an thodun na turo man na kumin July thla an lo siam dun to chu ma son zel dan te le a hlotlin chho dan te an en non an thlir duna sumdon na le ramven himna ba ka zirna le infiam na te hrisel na lama
rampani te thodun zel dan tur te po an sei chhunzawm ani United Kingdom Prime Minister hianin United Kingdom University te chu India rama campus an ron hongdona chung zinga chuan University of Lancaster te University of Surrey te chu India rama campus hong turin phalna pek an ni to atia University of York te University of Aberdeen te Queen's University Belfast te point India rama na kum tirlama chuan campus hong man thei turin anin buat saini atia tin Coventry University point Gujarat khopui gandhi nagara GIFT antia campus hon an tum thu an soi bokani tuntuma United Kingdom Prime Minister India rama alozin hian in sumdong lian te mai ba ka hemi university lampang a ho tu lok te point an man zuya chu wang chuan India le United Kingdom hian in zirna lama po thodun na tur kong sang an nei te kha he anin mu khom na hianin an soi langa chuta chuanin malak na chak taka kalpuin tum tlangani India le United Kingdom ram roi tu te indor dana chuan UK chuan India ramatanga thom no te pheikhok te tlereu te le tuifin ret changa ada that an lak lu a chia an title manga chutiang chia chuan India point United Kingdom atanga zu thachi Scotch whisky an ti te vun le taksati moina man ruate dam doi lam le kar changkang an lak luate chia atitlem ve bokdona tuntuma United Kingdom Prime Minister in India ram atwa hian India sarkar malak nate angai sang thiamina fak emema athu soina chuan kumsang ni somni pariata chuan Khawvel eile bar lama aram lian ber pathumna India chu ading phadon ni na soilang boka India Prime Minister Narendra Modi malak na le amathir viksit Bharat kaltangin kumsang ni somli pasaria chuan India ram chu rammason to anti developed country a ain hlang kai thei bokang tiin asoya India ram kalozina katil mule katil hriat te hian he kathu sei hi annem ngata chu wangin India Prime Minister Narendra Modi kai roi sarkar hian India chu chaktakin ma son puya ik am tak ngein koron muwa kanim ngeta ni tin asoyani India le United Kingdom Prime Minister vevete inkawm na hian tun malamatang to a anlo thodun thin ton ta tele ram pahni na malak na tur kong sang an neya te hianin inrem taka intrian thataka kalzel an du thu te pon soya tin chanchinthar lakhom tu than katten an soina UK Prime Minister hizona anzo ta chuta chuan tun naya hemi Ukraine le Russia indo nuwa India ina Russia tanga tuyal thei an lei thin US sarkarin nok sakati mem te po in soidu nem ti zona anzo ta chuta chuan UK Prime Minister Keir Stammer chuan hemi chungchang po hi Prime Minister Narendra Modi ne kan soidu na malak zel dan tor te po kan soidu na kan soi uluk khop mai tin achang ani tuntuma United Kingdom Prime Minister India ron jin hian India le United Kingdom ina intrian thatna nei mai ba ka intriat thiam thui takan nei al tilang chiang ma India ram tan chun chanchin lomom takania chuwang chuan India Prime Minister Narendra Modi appoint atrian thatak Keir Stammer ran asom na ngai puimo India ramaron tlo chu alom thu te po social media lama atar lang bokani pangana chuan Uttar Pradesh Chief Minister hrilh Bahujan Samaj Party hotunu Mayawati chuan kumsang ni somni pasaria Uttar Pradesh Assembly in thlan lowom tura an party chuan thopui nei to lovin an mani in thlan ma chandon ti asoya Mayawati hi awa pa akas anan chu an party National Vice President tan arwat thu apuang zar boka heta hianin ama thlak tu tan awa pa hi abuat sai tan nia ngai thei ania Mayawati hi nula na khat kan tiang hi nia pasal fanau nei lowin politics alu chila India rama heavy vai nam noi nung badalit anti te zingami ani wangin an party minga pohin Bahujan Samaj Party tinia Bahujan ti chu India rama vai nam noi nung te dalit te soina chikhat ania chu wangchun Mayawati hi tun malam kumsang ni som patni malama ka chuan Uttar Pradesh mai ba ka India ram national politics apo hian hu hanga takani thina amero chu kumsang ni som patnia an sarkar Uttar Pradesh atlak tak nu khan state politics amo national politics an hian an thomana tak tak thei talawa kumsang ni som ni pali Lok Sabha in thana khan Bahujan Samaj Party hian MP pakhat man nei zo lawa kumsang ni som ni patni Uttar Pradesh State Assembly in thana khan
MLA pakatan nei ramani mayawati hianin eptu party tang Samajwadi Party te Congress Party le Dalit Troy tu Chandrasekhar te chu nataka soiselin namnoi nung dalit te an ngai sak tak tak lowa Congress te Samajwadi Party ten sarkar an siam lai point namnoi nung dalit te mason na tur an ngai tu angai lo ti in apu chele ani Uttar Pradesh hian kan soito thina political party sang zinga hian tu na BJP ten ro relna an kai roi meka ep tu pol lian ber nia ngai thei chu Congress le Samajwadi Party ten nia tin Bahujan Samaj Party te po party hlun le tun malama po sarkar te lo kai roi thin ton ni wangin political party poimo takan nia India block anti hemi ep tu lampang tang rol pol Congress malakna andina te po hian Mayawati te po hi telve thin nia soyenia amero chu hetia Congress le Samajwadi Party te ep tu lampol tang rol atho puilo tur thuan soita ka hian Bahujan Samaj Party hian kumsang ni samni pasari Uttar Pradesh in than polo sela a chakpui zawangem ti chu thil soi thiam har takania achan po kan soito a kumsang ni som pania Bahujan Samaj Party na Uttar Pradesh sarkar an humzo tak lo tang ka chuan an thom hi dai ta hle maya amero chu Bahujan Samaj Party te hi nam noi nung te mangai tu le nam noi nung te din chuana turata na an puala party din an nia wangin India rama hi chuan khoi ste ra po nam noi nung te hi mi pui tam tak omna an ni thina wangin an vote kha a hloma kal chuan omze nei tak thei te po ani ve thina chungte wang chuan Mayawati na tun malama in than le khatiang political party chakna na alo man thin nam noi nung te hian an thlop thale ni chuan sarkar siam thei tur zinga te po aron din cho ve theina ngani hun kha chu alom ve thei thawa engpo chinin sala hunin ron trilanga heng chanchin te hi Mayawati tun malama lo thin te kha chuanin inril du te ti thar ve tak kan renga kan chanchinthar tlirna hian kan ron tel vele rimani parukna chuan India ram a Sipai hemi India Army te chuan kalphung thar manan tuma an ro man dan chuan Sipai lumu matranga 3-star officer thlengin kum khata an taksa a chak thato kem a fit thato kem ti en fiana voi ni an pal tlanga ngai to dona he ro man na thari kum sang ni som ni poruk April ni khata tanga man tan turania Sipai tu po alumu matranga 3-star officer sang ber thlengin an taksa chu a chak thato kem ti en fiana tan en fiana chini battle physical efficiency test alam toya BPET anti le physical proficiency test BPPT anti te chu a ran ve in kum khata an paltlang zia angai to dona he en fiana thara hian tuna chonin India Army tena an man mek kumchan vedana physical test atma chonthin chu athak nan an mang to dona India Sipai te hian an hemi an Sipai tanglai te len officer tanglai te hi an taksa a chak thato kem a fit thato kem raldo turin an clean donem ti kha en fiana uluk tak an nei thina chu aya en fiana uluk le zual zok an ti donem ni en fiana tur kong thar kha anon duang choka he ro man nang hi chuan India Army te point kong tam taka man son puin an tangkai pui thei don ngai thei ani tuna tan chuan kan chanchinthar tlirna hi kan han du tok le photanga kan video ron siam thin te mi lo ngai hlut sak thina kan lo me ma comment lama te po in comment lu tak tak kan lo mu thina tun tu ma po hian comment tha tak tak ron hu chele turin kan ngen chewa kan ti dik lo le kan ti sual pal te le kan than na tur tar kong sang thuron te khamin pe relo turin kan som bok chewa he channel hi intana kan buat sai ni wangin nangmani tel lo chon kan kal thei lo chu wang chuan a share dar na konga te le a subscribe konga te a likes lama te a comment lama te khan min tan pui zel turin kan som le cheu ni e